Mana Friday thlirtute inzavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Tun huna Pathian thu ka rawn puan chhuah tur thupui atan hmuh theih te a kal lovin rinna in i kal ang u. Rinna a kan kal pawimawh zia chungchang a ni dawn ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bunga chang ruk atanga chang riat zovin, Chutichuan taksa a kan awm chhung hian Lalpa hnenah kan awm lo tih hriain kumkhuain muang takin kan awm thin, hmu theia kal lovin rinna in kan kal zawk si a, muang takin kan awm ka ti. Taksa a awm lova Lalpa hnena awm kan duh zawk. A thu Lalpan kan za ta mal min sawmsak rawh se. A khawngaihna dilin Pathian hma i lo kun ang u. Hallelujah Amen Lalpa chungnung ber kan fak che a, i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa Isua Krista kaltlanga kan chanvo hi a van ropui tak em! Fa nihna thlarau Hallelujah Amen Hallelujah Amen Bawi nihna thlarau ni lo Fa nihna thlarau, fa tak nihna thlarau min pek avang hian i hnenah lawmthu kan hrilh che a, i hming kan chawimawi a, kan fak e. Lalpa, tunlai khawvelah hian mi tam tak nangmah ringtu, nangmah ring tawhtu leh nangmah hretu inti ngei te pawh hi Hmu thei a kal hi an van tam tak em? Hmuh theih thil avanga lo thlapa leh thin, hmuh theih thil avanga lo mangang leh thin hi Lalpa kan van tam tak em? Mahse nang chuan i thuam i lo kawh hmuh angin hmuh theih te a kal lova, nangma thu hmuh theih loh thlarau khawvel zawk rinchhan a kal tura min ti ang khan He sermon kaltlang hian he i thu nangman min pek kaltlang hian a ngaithlatu leh a sawitu kei ngei pawh nangmah kan rinna chu tih chak a, tih ngheh a lo awm a, nangmah kan chanvo ropui tak kan lo hmuh chhuah thar leh theihna tur atana min puitu lo nih theihna turin he sermon hi i khawngaihna kutah ka Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin ka lo hlan e. Amen. Awle. Mana Friday sermon hmasa lampangah khan rinna chungchang hi ka lo sawi theih tawp chhuahin ka lo sawi ve nasa tawh thin em em a, chuvang chuanin ka rinna rawn sawi tawh thin kha lo dah a lo ngaithla tawhtute pawh lo theihnghilh rih ta lawk ila, a tharin he rinna thu hi lo ngaithla leh turin ka lo Fuih thar duh cheu a, kei pawh ka inbuatsaih chhung hian ka hlawk pui khawp mai a, mi tam tak kal tlang a, he sermon hi ka lo hriat, keima tawn hriat ngei te, mi Pathian thu sawi ka lo ngaihthlak te, hetah thil ka chhiar kal tlang te, chung zawng zawng kal tlang leh Thlarau Thianghlim tanpuina a he sermon hi rawn inbuatsaih ka ni a, Pathian tanpuina a hlawk taka kan lo Chan tlan vek theihna turin Lalpan kan zata mal min sawmsak dawn a ni tih hi a ka chiang em em a, chuvang chuanin uluk taka lo ngaithla tur khanin ka lo sawm hmasa duh cheu a, rinna kan rinna chungchang hi kan hriat fiah a, rinna awmzia kan hriat nana pawimawh ka tih em em chu a hmasa ah Hebrai bung 11 chang thumah hian rinna in khawvel te hi Pathian thu a siam fel diam a ni tawh tih kan hria. Rinna in khawvel te a lo ti a ni. Ziak tam takah chuan lehlin tam takah chuan rinna in khawvel hi a lo ti thin a. Hetah hianin rinna in khawvel te a ti bawk sia enge awmzia niang le tih hi tih hianin zawhna ka nei thin a ni. Amaherawhchu, rinna in khawvel te tih hi a tawng bul, a tawng dik taka a lo sawi tum zawk a lo ni a. Chumi awmzia chu maw khawvel hi chi hnih a awm a ni. Khawvel hi pahnih a awm a ni. Khawvel te a tia, khawvel hi pahnih a awm a ni tih hi kan rilru a kan vawn hmasak a pawimawh a. Chu chu thlarau khawvel leh tisa khawvel a awm a ni. Thlarau khawvel chu hmuh theih khawvel a ni a, tisa khaw Thlarau khawvel chu hmuh theih loh khawvel a ni a, tisa khawvel chu hmuh theih khawvel a ni. Thlarau khawvel chu lang thei lo khawvel a ni a, tisa khawvel chu lang thei khawvel a ni. Tisa khawvel leh thlarau khawvel hi a awm a ni tih kan hriat fiah, kan hmuh thiam phawt loh chuan rinna chungchang hi kan hre fiah thiam dawn lo a ni. A nih leh enge hmuh theih khawvel chu, enge tisa khawvel chu kan tih chuanin hei kan khawvel hman pangai tunah. I hriatna panga i mit, i beng, i hnar, i kut maw enge heng kut leh ke te hmanga i hriat theih thil te kha tisa khawvel, hmuh theih khawvel, lang thei khawvel te chu ni a. Tunah hianin pawnah va chhuak ta ilang, lirthei te kan va hmu ang a, mihring te kan va hmu ang a, aah in te kan va hmu ang a tikhan thingkung te kan va hmu ang a tikhan enge kan mit hmang te kan beng hmang ten hmuh theih khawvel tisa khawvel chu kan va hmu dawn ni. Heng kan hriatna panga hmanga kan hmuh theih te hi tisa khawvel, hmuh theih khawvel te chu a ni a. Thlarau khawvel te, thlarau khawvel awmzia ve thung erawh chu heng kan hriatna panga kan mit kan beng hmang te hianin kan va hriain kan va hmu thei lo. Mahse, Pathian thu ina a lo sawi maw? Mit chu kan la hmu rih lo ni mai thei, mahse Pathian thu ina a lo sawi te kan va hmuhna tlatna zawk kha, kha kha thlarau khawvel kan va hmuhna thlarau khawvel awmzia chu lo ni ta a ni. Tunah hianin tisa khawvel hi chu ring tur chuan, tisa khawvela thil awm te hi ring tur chuanin ka hriatna panga hi a tawk a ni. Tunah hian he lecture ah hian hei ka lo bawk ta a, engvangin nge ka bawh ngam ka tih chuan ka en a, a rin tlak tawk a ni, bawk pawh ni ilang ka tluk phah lovang tih ka hmu a, ka hria a, ka ka mit ngei a ka hmuh vangin ngaihngam takin ka bawk ngam a ni. Kha kha tisa khawvela rinna, mihring mihrinna a rinna awmzia chu a ni. Amaherawh chu. Bible-in a rinna a sawi ve thung erawh chu thlarau khawvela mi hmuh theih loh, lang thei lo, mahse Pathian thu a lo in lo inziak bawk si, Pathianin a thu a min lo tiam bawk si, kan tisa mit chuan kan la hmu rih lo ni mai thei, mahse a thu a inziak te kan va rinna, a thu a inziak te a kan inhnghahna hi thlarau khawvela kan inhnghahna chu a ni. Kha khati khanin tisa khawvel leh thlarau khawvel chu Ka rawn sawi fiah thawkhat khawpin ka hria a, chu tak chu ni Hebrai bungsaw pakhat chang khata lo sawi. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriat fiahna a ni a lo ti ta a ni. Pathian atanga rawn chhuak rinna hi chu maw khawvelin a hrethiam thei lo. A chhan chu engvang nge? Khawvelin rin tur a tih chu maw? Kan hmuh theih thil leh kan hriat theih thil te chauh hi khawvel chuan ring turin min ti thin. Mahse Pathian thu chuan thil awm ngei, thil tak ni ngei si mahse mita kan hmuh theih loh, benga kan hriat theih loh te chungte a rinna nghat turin Pathian thu chuan min lo ti zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A thu he thu hi ti chiang tur atan chuan Lalte pahnihna bungruk thu kha ka rawn sawi ka rawn chhiar ang a, Lalte pahnihna bungruk chang 15 ah khanin Suria sipai, Suria lal khanin engvangin nge Israel mite hianin kan thuruk hi an hriat zel a, kan zingah hian en thlatu, kan zingah hianin lehlama lo chang ru an awm em ni tih khanin zawhna a siam a, chutah chuan an zinga a hote pakhat chuanin chang sawmpahnihna Tumah kan chang lo ve aw Lalber ka pu, Israel rama awm zawl nei Elisa hian i pindan chhungrila i sawi te hi Israel lalte a hrilh thih zel thin a ni zawk e. Maw an rorelna te kha i Elisa khanin hetah thlarau lam hriat tirna atang khan a lo hriat chhuah thin avang khan Suria lal chu a thinrim em em mai a, chuvang chuan Elisa chu man turin thu va pe ta a, Sipai rual tam tak tirin Elisa kha va man an tum ta a ni. Chang 15 ah chuan, Tin, Pathian mi chhiahhlawh chu zing taka a thawh a, a va chhuah chuan ngai teh, sipai ho chuan sakawr nen, tawlai lir nen khua chu an lo hual mup mai a. Tin, a chhiahhlawh chuan a hnenah, Ekhai aw, ka pu, engtin nge kan tih tak ang le? a ti a. Elisa rawn man tum a, mi rawn pung khawm sipai an tam lutuk kha Elisa chhiahhlawh Gehezia kha a mang ang ta a ni. Ka pu, engtinge kan tih ang mi hi an va han tam em em, min rawn man tum tu te hi ti a thla pha thla thla bar taka a pu Elisa hnena zawhna a zawh lai khan heti hian Elisa chuan a chhang a ni. Tin, ani chuan, Hlau mah ta che, an lam atang ai chuan kan lam atang an tam zawk alawm a ti a. Mihring mihrinna zawnah chuan a van nuihza thlak dawn em tiraw? Sipai rual tam lutukin Elisa man tumin an rawn hual vel a, a bula mi a chhiahhlawh kha a lo thla phang a ni. Chutah chuan Elisa chuan engtin nge chhan kha? Hlau mat a che, heng zawng zawng ai chuan kan lam atang hi kan tam zawk a tia. Mihring mihrinna zawna thlir dawn chuanin e an lam atang chu tunge? An pahnih bak kha tumah midang an awm lo. Elisa leh a chhiahhlawh bak kha an awm lo. Chuti chung chuan engtin nge Elisa khan mi khang sipai rual tam tak ai khan kan tam zawk a tih theih chhan kan tih chuan maw? Elisa khan khang a hmuh theih thil ah khan rinna a nghat lo va, khang a hmuh theih thil ah khan a buai lo va, khang a hmuh theih thil avang khan a thla phar enge a thla bar hek lo. Khang a hmuh theih thil zawng zawng piah lama amah lo dinpuitu, tisa khawvelah chuan dinpuitu nei lo, mahse maw thlarau khawvela lo dinpuitu tam lutuk kha a hmu tlat zawk a, chu chu tak chu ni chang 70na. Tin Elisa chu a tawngtai a, Lalpa, a hmuh theihna turin a mit han tih men sak teh ang che a ti a. Tin Lalpa, Lalpan chu tlangval mit chu a han tih men sak a ti chuan a hmu ve ta a. Tin ngai teh, Elisa velah chuan tlang chu mei tawlai lir leh sakawrin a khat mup a, a lo ti ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Kha Elisa chhiahhlawh Gehezia kha maw a tisa mita hmuh chuan harsatna kha lian lutuk a tisa mita hmuh chuan anmahni rawn man tumtu Elisa rawn man tumtu sipai rual tam tak kha a hmu. Mahse maw Elisa ve thung erawh chuan khang kha lo thlir lovin Thlarau khawvela Lalpan a lo dinpui zia kha a hmu tlat zawk a, chutah Lalpan a kianga awm a chhiahhlawh Thlarau mit a nawn hawn sak chiah mai chu e, tisa, tisa khawvelah, hmuh thei khawvelah chuanin e dinpuitu reng reng an lo nei lo. Mahse maw, khang zawng zawng aia tam zawk Thlarau khawvelah a sip, sipai rual tam tak, sakawr tam tak hian a lo hual vel a ni tih kha a lo hmu ta a ni. Chu chu tisa khawvel leh thlarau khawvel awmzia rawn tifiahtu bung tha tak leh entirna tha tak niin ka hria a. Aw le, ka rawn sawi tum chu hei hi ni. Vawiin ni tunlai khawvelah hian hmuh theih khawvela thil thleng hi a van rapthlak tak em. Hmuh theih khawvel, hriat theih khawvel han en ilang, chanchin thar te han ngaithla ilang muanna reng reng a awm lo maw? Chanchinbu chhiar ila, thil WhatsApp-ah han lut ilang chanchin tha lo hlir hlir, chumi zat chuan hri inkai thar leh tawh, chumi chuan chumi hri thar chu rawn chhuak, chumi chu rawn boral chanchin tha lo reng reng he khawvel, he hmuh theih khawvel hianin min pek a tum thin. Mahse maw ringtute chu heng thil tha lo tisa khawvela thil tha lo tam tak leng vel karah hian hmuh theih Khawvel te a rinna nghat lo va, tisa khawvel a rinna nghat lo va, hmuh theih loh khawvel, thlarau khawvel, Pathian thu a thil awm te a innghat zawk tur kan ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Mi tam tak chuan Kristianna hi maw blind faith an ti thin. Chumi awmzia chu ah. Engtinge engtinge ka sawi fiah ang blind faith hi ka sawi fiah thiam chiah lo a, thil hriat chian loh a awm ngei em tih pawh kan hriat loh kan va ring lui emaw kan an ti thin a ni. Mahse a van ni lo tak em? Maw mi tam tak khawvel thlirna atang chuan Kristianna te ni emaw sakhuana lampang thil aw Kristianna sakhua te hi ah thil awm tak tak ni lo ngaihruatna a siam chawp atanga rawn ring chawp anga sawi tam tak khawvel mithiam te zingah an awm thin. Mahse maw, Kristianna hi blind faith, rinna mawl tawp a ni lo. Thil awm ngei a ni kan rin ni, kan mitin a hmu lo mai chauh zawk a ni. Thil tak ngeiah a ni kan rinna kan nghah ni, kan bengin a hre lo mai zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Ga Gehazia, Elisa chhiahhlawh mit Lalpan a tih men sak khan maw, khang an harsatna anmahni rawn man tumtute kha an awm ta lo tihna a ni lo. Mahse maw, khang Hallelujah tisa khawvelah kha chuan harsatna tam tak kha awm mahse, thlarau khawvela lo dinpuitu tam tak an thlir zawk tlat avang khan Elisa chu zam lo a nih kha. Chutiang chiah chuan heng hmuh theih khawvel te vanga manganna tur tam tak he khawvel in a rawn chhawpna karah hian Hallelujah Amen kan thlamuan theih dan tur chu tisa khawvela thil awm te en lovin thlarau khawvela thil awm te kan en na atang zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Rinna a kal mi i nih chuan thlarau khawvel thilah te hianin i rinna i nghah ngai a ni. Engtinge chu rinna chu kan neih theih dan tur tih chungchang te ka rawn sawi chho dawn ang a. Thil awm nichina ka sawi tawh ka sawi zawh tak ang khan thil awm miah lo kan ringa a rawn awm chawp dawn tihna a ni lo. Thil awm sa rengah kan rinna kan nghat ang a, chu kan rinna avang chuan hmuh thei khawvelah pawh chu kan rinna chu a takin a rawn lang chhuak zawk dawn lo ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chu tak chu ni nichina ka rawn chhiar Korinthon nih bunga chang sarihah hmu thei a kal lovin rinna in kan kal zawk tih a tirh koh pawl an lo sawi kha. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Pathian i van tha em tiraw. Hallelujah. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn pahnihna bungli chang 70 leh chang 18 hi a ti chiangtu tan ka rawn chhiar ka rawn chhiar tha leng e. Ka rawn chhiar leng e aw. Umm. Aw mi lo hre thiam lawk u lai. Ka chhinchhiah na kha. Aw Korin khua mite hnena tirhkoh pawl lehkha thawn bungli chang 70 leh Chang 18 thu ah chuan ti hian lo inziak a ni. Kan hrehawm nep tak, tun mit khap kar chhung chauha awm tur hian ropuina nasa tak chatuan atan min siam sak nasa tulh tulh a ni. Thil hmuh theih te hi en lovin thil hmuh theih loh te chu kan en zawk si a. Thil hmuh theih te hi rei lo te atan a ni a, thil hmuh theih loh te erawh chu chatuan atan a ni si a. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuvang chu a ho unaute u. Hmuh thei a kal lovin, rinna in hmuh thei a kal lovin, hmuh thei loh zawkah chu rinchhanin i kal zel ang u. Chuanin Efesi bung hnih chang niriat chang lai takah chuanin heti hianin Pathian thu kan lo hmu leh a. Efesi bung hnih chang riatah, Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni si a, nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni a lo ti ta a. Tlai chi chang atanga rawn lang chiang ta em em chu khawngaihna a chhandam chu kan ni. Mahse chu khawngaihna a chhandam kan nih theih nan chuan rinna kan rinna kan nei a ngai a, chu Lalpa min khawngaihna avanga min chhandamna ah chuan rinna kan va nghah a ngai a, chu rinna chu maw mihringin a kan tum vak atanga neih thei a ni lo tih hi kan hriat a van pawimawh em? Mi tam tak chuan Pathian atanga Pathiana rinna nghah kan tih te, Pathiana rinna kan sawi te hianin mahnia rin lo tum vak a, mahni theihna lo rin kan tum thin. Mahse maw, chu chu kan Pathian thuin rinna lo sawi ni lo. Chu Pathian khawngaihna va innghat thei tura rinna ngei pawh chu Pathian thil thlawn pek tho a ni. Rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni si a, nangmahni thawh chhuah a ni lova Pathian thil pek a ni. Khawngaihna chu Pathian thil pek a ni ang bawk khan khawngaihna kan chan theihna tur atana rinna pawh chu Pathian thil pek tho a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Lalpa hi van tha tak em tiraw? Mahniin kan ring thiam lo a ni, mahniin kan ring thei lo a ni tih a hria a. Chuvang chuan kan zawh tawk turin, kan thiam tawk turin kan hmaah rinna mi lo chhawp sak zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amaherawh chu engtin nge chu thil thlawn pek, chu khawngaih thil thlawn pek, rinna leh khawngaihna chu kan chan thei ang kan tih chuan tlai takah hian chu rinna kan chan theihna tur atan mihring hian tih ve tur kan lo nei ta nih chu tlai tak hi kan hriat thiam a pawimawh ka ti a. Khawngaihna ah min chhandam theihna turin thil tha kan tih ve ngai tihna lampang ni lovin khawngaihna avanga chhandam kan nih theih nan chuan rinna chu khawngaihna ah chuan kan va nghah ngai a, chu rinna kan neih theih dan tur chu thil tih kan ngai a ngai ve ta a ni. Tunah hianin hei Covid 19 avangin vaccine a thlawnin an sem tih kan hria a, ah tunah rih chuan mit kan la inchan lo khawp mai a, amaherawh chu a thlawnin an sem a, A thlawnin sorkarin vaccine a rawn sem. Amaherawh chu maw chu thil thlawn, chu vaccine a thlawn chu an chan theih nan chuan vaccine an semna hmunah khan an va kal a ngai. Chutiang chiah chuan he rinna leh he Pathian khawngaihna pawi kan chan theihna tur atan chuan Pathian thuin eng nge ti ru lo tih kan tih chuan Rawmbung sawmchang sawmpasarihah Pathian thuin rinna kan neih theih dan tur chiang takin a lo sawi a. Rom khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung sawm chang 70 ah. Chuti chuan rinna chu hriatna avangin a lo awm thin a, tin hriatna chu Krista thu avangin a lo awm. Chu khawngaihna, rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni, nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil thlawm pek a ni a tia, chu rinna leh khawngaihna kan chan theih dan tur chu engtin maw? Rinna chu hriatna atang, hriatna chu Krista thu Pathian thu kan hriat a, Pathian thu kan lak luh a, Pathian thu kan ngaihthlak, Pathian thu kan hriatna kal tlang khan Chu hriatna ah chuan Thlarau Thianghlimin, Hallelujah, chu Pathian thu kan hriatna chu a rawn ti nung a, keimahni ah hian mihring a chhuak ni lo, Pathian atang chauh a chhuak rinna, rinna thil tih theihna chu keimahni ah a rawn awm dawn a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuvang chuanin, awle, tunah khanin rinna nei lo chak ve a ni maithei. Maw, engtin nge hmuh theih te, hmuh theih a kal lova, hmuh theih loh te chuan ka kal zawk ang. Engtin nge thlarau khawvel zawk rinchhan leh thlarau khawvela rinna nghat chung zawka ka kal thei ang tiin zawhna i lo nei ni mai thei. Chu thil chu i chan thei dan tur chu maw? Hallelujah! Rinna Pathian thu i ngaihthlak, Pathian thu i hriat nasat lutuk kal tlang khan nangmah Thlarau Thianghlimin rinna a lo pe dawn che, a lo siam sak dawn che nih chu. Chu tak chu kan man fuh a pawimawh khawp mai a, chumi tichiangtu tana Pathian thu ka rawn lak chhuah duh chu Tirhkohte bung hnih chang 14 ah chang 14 thuah khanin Nimahsela Petera chuan 11 Petera chu 11 te nen an ding a, an ding za a, ani chuan aw ring takin an hnenah a sawi a, Nangni Judai rama mite u, nangni Jerusalem khua awm zawng zawng te u, hei heng hi hria ula, ka thu pawh ngai rawh u, a ti ta a ni. Maw? Petera khan 11 te nen an ding a, Nangni mipui te u, ka thu hi lo ngaithla rawh u, a ti ta a nih chu. Pathian thu tak Isua Krista chhandamna thu a sawi dawn a, lo ngaithla rawh u, a ti ta a nih chu. Chuan chang sum Li pakhatnaah chuan tin a thu zawm apiangin baptisma an chang ta a, chumi niah chuan mi sang thum lai belh chhain an awm a, mi sang thum lai an rawn piang thar a, chhandamna an rawn chang ta a. A nih leh engtin nge khang mi sang thum te khan chhandamna an chan theih? Engtin nge khawngaihna chu an lo chan theih? Engtin nge chatuan nunna chu an lo neih theih kan tih chuan nichina Petera'n chang sawmpalina a sawi. Ka thu lo ngaithla rawh u a ti ta a. A thu an ngaihthlak, Pathian thu tak an ngaihthlak kal tlang khan Thlarau Thianghlimin anmahniah Isua Krista chhandamna a khawngaihna ring thei tura rinna thil thlawn pek chu a lo pe a. Chumi hmang chuan Isua chu an lo pawm ta a, an baptisma an changa an zingah belhchhain an awm ta a ni. Nang pawh maw tunah khan Pathian hi i lo ring ve duh a, i lo piang thar ve duh a ni emaw, i rinna kha a i lo ti chak leh zual duh nih chuan Pathian thu tak ngaithla nasa rawh. Pathian thu tak hi chhiar nasa rawh. Chutah chuan i chhiar i chhiar anga a tirah chuan rah a rawn chhuah nghal rih lo ni maithei. Mahse maw Petera te pawh khanin lo ngaithla rawh u tia a thusawi tir lampang chauh ngaithla te pawh khan awm ve maithei a. A thusawi tir lampang chauh ngaithla chu lo awm ta se, kal bo leh ta se, kha chhandamna khawngaihna kha an chang kher lo mai thei. A chhan chu engvang nge? He rinna kan chan theihna tur atan chuan maw dawh thei taka mihring zawng tak pawh kan lo dawh thei ve ngai. Taima taka a thu a, kan enge kan hun, kan tha leh zung te kan lo sen ve ngai. Chutah zawk chuan ni keimahniah hian rinna tha mi, mihring a chhuak, mihring atanga chhuak rinna ni lo, Pathian atanga chhuak rinna kan lo neih theih dan tur chu ni. Rinna ah eng hmuh theih, hmuh theih loh khawvel, thlarau khawvela kan kal theihna tur atana pawimawh ka tih leh em em chu a hrilhfiahna atan mobile signal ang hi nia. Tunah hianin ka mobile hianin signal Englai pawn tunah hian a man reng. He mobile signal hi ka hmu thei miah lo, a ri pawh ka hre lo va, ka la khawih lo va, ka la hmu hek lo. Mahse, a awm ngei avangin ka phone pawh ka lo hman theih phah, internet pawh ka lo hman theih phah. Chutiang chiah chuanin maw Pathian, Pathian leh a thutiam te hi Mihring zawnah chuan kan hmu lo ni maithei, kan hre rih lo ni maithei, kan beng te hian kan han hriain kan mitin kan hmu rih lo ni maithei, mahse maw Hallelujah hmuh theih te an hmuh theih thil te ni lo, Pathian thu taka kan inngah ngam zelna zawkah khan a ni. Pathianin Hallelujah chung ama thua thlarau khawvela inngah that zia leh pawimawh zia Chumi atanga rah tha a rawn chhuah theih zia chu kan nuna kan nun kal tlanga a rawn puan chhuah dawn ni. Chuvang chuan haw u, rinna kan neih theihna turin Pathian thu la lut nasa zel ila, hmuh theih te a kal lova rinna a kan kal zel theihna tur atan chuan khawvel thil, khawvel news. kan lak luh nasat aia Pathian thu hi kan lak luh nasat zawk a ngai. Tunlai mi tam tak hei news an ngaithla a pawi aw a tha lutuk e ngaihthlak loh tur ka tihna a ni lo. Amaherawh chu maw i news ngaihthlak kha Pathian thu i chhiar leh Pathian tana hun i hman nasat aia i news ngaihthlak chanchin thar leh phone internet a i hun hman kha a tam zawk a nih chuan engtikah mah rinna chak tak leh nangmah a rinna lo awm tawh sa kha hmang chhuak tur hianin chakna i nei thei ngai lo vang. Chuvang chuanin he rinna Pathian thil thlawn pek kan chan tawh hi ringtute, ringtu tawh sa ngei te pawn kan hman chhuah zel theihna tur atan chuan a thu hi kan lak luh nasat a ngai, a thua kan awm nasat zel a ngai a ni. Chuvang chuan hmuh theih te a kal lova, rinna kan kal zel theihna turin a thua innghat ila. Hallelujah Amen. Tisa khawvel ai, tisa khawvel kan thil hmuh te hi a tak ang chiah hian thlarau a thlarau khawvela thil awm te hi a tak zawk a, a tak a, a tak zawk hial bawk a. Chuvang chuanin chutianga thlarau khawvela kan lo inngah zawk zel a, hmuh theih te a kal lova, hmuh theih loh te a kan kal zawk zel theihna turin Pathianin khang a sermon a thu kan sawi zawng zawng te kha kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.